Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silal Hmunsangi. Assembly inthlan vote chhiar zawh takah Zoram People Movement, zpm, in seat 27 laiin sorkar thar an siam dawn. Zpm Chief Ministerial Candidate Pu Lalduhawma'n Pathian leh mipui zara sorkarna an chang thei dawn ta chu lawmawm a tih thu a sawi. Mnf President Chief Minister Nilai Pu Zoramthanga'n tun tum inthlana an tlin zawh tak loh avangin nimin tlai khan Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati-a hnenah banna a theh lut. Nimin khan Andhra Pradesh tuipui kama awmte cyclone michuangin nasa takin a nuai. Boruak ral muang tak hnuaia Assembly inthlan vote nimin a chhiar zawh takah Mizoram People Movement, zpm, in seat 27 laiin sorkar thar an siam dawn. Zpm candidate thlantlin tak te chu W Chhuanawma Tuichang, Beryl Vanneihsangi Aizawl South 3, Lalchhuanthanga Aizawl South 2, Professor Lalnilawma Tawi, TBC Lalvenchhunga Aizawl West 1, Doctor Vanlalthlana, Aizawl North 2, Lalnghinglova Hmar, Aizawl West 2, Lalmuanpuia Punte, Hrangtur Zo, PC Vanlalruata Tuikum, K Sap Danga, Aizawl North 3, B Lalchhanzova, Aizawl East 2, Lalthansanga, Aizawl East 1, Lalfamkima, Kolasib, Lalduhawma, Serchhip, VL Zaithanzama, Aizawl West 3, Vanlalhlana, Aizawl North 1, H Ginzalala, Champhai North, Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga, Champhai South, V Malsawmtluanga, Lunglei North, T Lalhlimpuia, Lunglei West, Lalrinpuii, Lunglei East, Doctor Lorraine Lalpekliana Chinzah, Lawngtlai East, C Lalsawivunga, Aizawl South 1, Lalramliana Papuia, Lunglei South, JJ Lalpekhlua, Hnahthial, Lalbiakzama Chalfilh, F Rodingliana Lengteng te an ni a. Thlantlin zingah hian Pu Lalchhuanthanga, Doctor Vanlalthlana, Pu Lalduhawma, Pu VL Zaithanzama, Pu Vanlalhlana leh Pu Lalsawivunga te chu mla ni lai mek an ni a, Pu Lalthansanga pawh tun hma lama mla lo ni tawh a ni a, midang 20 te chu mla an nih vawi khatna a ni dawn a ni. Mnf party candidate 40 zinga tling te chu H Lalzirliana Mamit, Lalchhandama Ralte Tuivawl, Ramthanmawia, East Tuipui, Rashik Mohan Chakma, Tuichawng, Robert Romawia Rawite, Hachhek, Larin Tluanga Sailo Dampa, Prova Chakma, West Tuipui, Larinsanga Ralte, Serlui leh Ke Laldawngliana Tuirial, Ar Rohmingliana Thorang te an ni a, an zinga mi pasarih te chu mla ni lai mek an ni a, mi pathum te chu mi thar an ni. Bjp candidate thlantlin te chu Palak biala ding K Shamo leh Siaha biala ding Doctor K Beichhua te an ni a, Congress party candidate zingah Lawngtlai West biala ding mla ni lai mek Pu Singun Lianchunga chauh a tling a ni. Tuntum inthlanah hian hmeichhe candidate 18 an awm a, an zingah hian zpm candidate Beryl Vanneihsangi leh Lalrinpuii te bakah mnf candidate Prova Chakma te thlantlin an ni. Sorkar laia Minister zingah Pu Robert Romawia Rawite leh Pu Lalchhandama Ralte tih loh Minister dang zawng te chu Chief Minister Pu Zoramthanga leh Deputy Chief Minister Pu Tawnluia te bakah Deputy Speaker Pu H Biakzaua te nen an tling zo ta lova. Chief Minister Pu Zoramthanga hian Aizawl East One-ah vote 626 a hmu a, vote 1127 hmutu zpm candidate Pu Lalthansanga chu vote 2101 in a hneh lova. Deputy Chief Minister Pu Tawn Luia'n a bial ngai Tuichangah vote 679 hmu a, vote 6988 hmutu zpm candidate Pu W Chhuanawma chu vote 900 in a hneh lo va, Kolasib-ah zpm candidate Lalfamkima'n vote 657 hmuin bialtu mla Minister Nilai mek Pu K Larinliana vote 7488 hmutu chu vote 1169 in a hneh a. Zpm Chief Ministerial Candidate Pu Lalduhawma hian a dinna Serchhip bialah vote 314 hmuhin amah hnaih bertu mnf candidate Pu J Malsawmzuala Vanchhawng chu vote 5332 a hmu a. An vote hmuh inthlauhna hi vote 2982 a ni a. Puan tawngin November ni sarih a vote thlak ni khan vote 180.66 a tla a, Mizorama vote nei zawng zawng hi mi nuai riat singa 20 an ni a, candidate 74 zinga 18 chu hmeichhia an ni. Ruling party mnf, opposition Congress party leh zpm ten seat awm zawng zawng seat 40 an chuh vek a, bjp in seat 23 an chuh a, seat pali chuhtu Aam Aadmi Party leh independent candidate 25 zingah tling an awm lo. Inthlan hnunung ber kum 2018 ah khan mnf party chu hneh taka thlantlin a ni a, seat 40 ah seat 26 an la a, zpm in seat pariat an la a, Congress party in seat panga, bjp in seat khat an la a ni. Bjp Mizoram chuan Assembly General Election 2023 result puan zawh taka sorkarna siam tur zpm party te chu an lawmpui thu an sawi a, kalphung thar an intiam ang ngei a, mipuiten an hmuh theih nana hma an lak theih nan duhsakna an hlan a, chutih rualin PM scheme hrang hrang pawh a nihna ang taka hman a nih theih nana hma la turin an ngen a, mirethei te tana PM scheme tam tak Mizorama sorkar tawh ten an pawngsual thin te chu siam tha a, a chhawr tur dik tak ten an chhawr theih nana hma la turin an ngen a, Mizoram mipui rawngbâwl hna tluang taka thawk turin duhsakna an hlan. Hemi rual hian Mizoram bjp chuan an party official candidate mla atana thlantlin tak Doctor K Beichhua leh Pu K Shamo te an lawmpui thu sawiin Mizoram tan leh party tana theihtawp chhuah turin duhsakna an hlan a ni. Zpm Chief Ministerial Candidate Serchhip biala thlantlin Pu Lalduhawma chuan Mizoram mipuiten zpm ah rinna an nghat ngam leh Pathian leh mipui zara sorkarna an chang thei ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. An sorkar hma an lo intiam tawh angin an tih hmasak ber turah thlai thar an lei nghal dawn a ti a. Thlai thar an lei tur te hi an lo puan lawk tawh thlai pali, sawhthing, hmunphiah, aieng leh hmarcha te a ni a ti. Mnf President Chief Minister Nilai Pu Zoramthanga chuan tun tum inthlanah a tlin zawh tak loh avangin nimin tlai khan Larsap Doctor Hari Babu Kambambati-a hnenah banna a theh lut. Hemi hnu hian chanchin bumite zawhna chhangin an tlak chhan lian ber chu hripui leng avanga harsatna tam tak sorkar kaihhruaiin an tawh vang a ni a ti a, hripui leng chu eptu lam ten hmang tangkaiin sorkar hnathawh that loh tinreng an sawi a, hei hian mipui rilru a hneh em em a ni a ti a. Mipui hmaa insawifiah an tumin a tam zawkin an awih zo lo a ti. Pu Zoramthanga chuan vote chhiar hma kha chuan sorkarna siam ngei an beisei a ti a, sorkar dinglai paithlak duhna lian tak mipuiah a awm avangin mnf chu an tla tih sawiin mipuiten Congress leh mnf ni lo sorkar Hmuh hrim hrim an chak vang a ni a ti bawk a, mnf chu inthlanna vawi tam tak lo tla tawh thin an nih avangin tun tuma an tla chuan nghawng lian tak a nei dawn lova, an tlak hnuah nasa takin an tho chhuak thin tih a sawi. Mnf President chuan NDA chungchang zawhna chhangin amah chu NDA dintute zinga mi a ni a ti a, mnf hotute nen an awm zel dan tur an ngaihtuah dawn tih sawiin amah chuan chhuahsan a hreh lo tih a sawi bawk. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Bangladesh Book Fair vawi sawm pakhatna chu nimin khan College Square, Kolkata ah tan a ni. Kumin hian Publishing House 65 an tel a. Adelib Elias, Deputy Commissioner, Bangladesh Deputy High Commissioner chuan publisher te chu Kolkata a Bangladesh literature lam ngaihven mi tam zawk hnen a thlen theih nan a pui dawn a ni a ti a. Fair hi December ni 13 thleng neih tur a ni. Nimin khan Andhra Pradesh tuipui kama awmte cyclone michuangin nasa takin a nuai a, chhanchhuah hna thawh mek a ni. Chhanchhuah hna hmun 81 ah mi 2000 chuang sawn an ni a, Batala district-ah lei min thleng thei a nih vangin inralrinna an pe chhuak. Andhra Pradesh Chief Minister YS Ragan Mohan Reddy hovin nimin khan senior official te an thukhawm a, district tinah chhanchhuah hna Thawhna tur ruahman a ni a, Union Home Minister Amit Shah chuan Andhra Pradesh Chief Minister nen cyclone chungchang leh chhiatna thlen dan an sawi ho a, Union Home Minister chuan sorkar laipui chu tanpuina tul ang angah an inpeih thu a sawi. Navy Day 2023 lawmna pualin nimin khan Eastern Naval Command Chief Vice Admiral Rajesh Pendekar chuan Visakhapatnam-a Victoria Sea-ah kum 1971 indona nun chan ta te zahna hlanin pangpar a dah. Vice Admiral Pendekar chuan Cyclone Michuang dinhmun sawiin Andhra Pradesh leh Tamil Nadu sorkar te nen sawi hoin indona lawng panga ei leh in damdawi leh thil pawimawh tak tak phur chu rikrum thilah an inpeih reng thu a sawi bawk. Chanchin thar puan tih tawp hmain a tlangpui. Assembly inthlan vote chhiar zawh takah Zoram People Movement, zpm, in seat 27 laiin sorkar thar an siam dawn. Zpm Chief Ministerial Candidate Pu Lalduhawma'n Pathian leh mipui zara sorkarna an chang thei dawn ta chu lawmawm a tih thu a sawi. Mnf President Chief Minister Nilai Pu Zoramthanga'n tun tum inthlanah a tlin zawh tak lo avangin nimin tlai khan Larsap Doctor Hari Babu Kambam Patia hnenah banna a theh lut. Nimin khan Andhra Pradesh tuipui kama awmte Cyclone Michuangin nasa takin a nuai. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.